A hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla u. Rome bungriat chang 18 atanga 21. Tunlaia tuarna hi nakina kan chunga ropuina than tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat si lo. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em emin Pathian fate lo lanna chu an nghak del hle si. Thil siam zawng zawng te chu thil lawi lo thu thu a awmin awmtirin an awm tawh. An duh a awm an ni lova, a awmtirtu avang a ni zawk e. Beiseina neiin thil siam zawng zawng te ngei pawh chu hriatna bawi ta tih chuain an awm ang a, Pathian fate zalenna ropuiah chuan an lut dawn si a. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla u. Rome bungriat chang 18 atanga 21. Tunlaia tuarna hi nakina kan chunga ropuina than tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat si lo. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em emin Pathian fate lo lanna chu an nghak del hle si. Thil siam zawng zawng te chu thil lawi lo thu thu a awmin awmtirin an awm tawh. An duh a awm an ni lova, a awmtirtu avang a ni zawk e. Beiseina neiin thil siam zawng zawng te ngei pawh chu hriatna bawi ta tih chuain an awm ang a, Pathian fate zalenna ropuiah chuan an lut dawn si a. Pathian hmaah turin lo tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, vawiin nia helai hmunah keini spinal cord chhia te helai hmunah kan day hmang thei tura hun tha leh hun lawmawm min pek avangin lawmthu kan hrilh che a, i hnenah kan lo dil angin Lalpa khaw tha leh nuam te min pe a, Lalpa kan lawm em em a ni. Tichuan, vawiin ni kan hun hman leh zel turte pawh i kutah min kawlsak leh la. Kan kal lam chuang taka kan kal anga Lalpa haw lam te pawh chuang taka kan haw leh theihna turin nangin mitin te min vengin min awmpui ta tang che. Vawiin nia rawn kal ve thei lo kan unau te tam tak an awm tih kan hria. Harsatna an tawh mek ah nangin Lalpa awmpui la, an natna te nangin chhawk zang khai la. Awle, Pathian Pathiangin i lo ngaithla ang e. Mathaia bung 11 chang 28 atanga 30. Nangni thikrim leh phur rit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keimahn ka chawlhtir ang che u, a nghawng kawl bat ula, ka hnenah zir rawh u, thuhnuai rawn leh rilru ngai tlawm tak ka nih hi, tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Ka nghawng kawl chu a nuam a, ka phur pawh a zawm a ni, a ti a. Ka ni che, Pathianin an va vai tan lo min sawm sak theuh rawh che. Pathian hian a lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, hei keini spinal cord injury kai tih te chuanin vawiinah kan thaizing te, vawi hna te te kan hmang a, taksa min harsakna ten min tlak buak a, taksa nuam lo leh hrehawm chu. Kei hian ka tih kawp dawn avangin Ngaihthlak dan pawh tlemin min lo tirhsak mai dawn nia. Tunah hei member te leh kan sawmna ngai pawimawh lo kal zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi hmasa a. Tichuan ih kan sawm te hi khawngaihin an thut hmun atanga lo ding se kan lo sawi ang a. Mizo official channel atang khan Pu Mania te, Dikte te leh Puite te kha khawngaihin min lo tirhsak zauh ula. Aw chuan hetah hei Pu Malsawma a awm bawk a, chuan ih Referral Hospital lam atangin ah Sarai leh ah ih Terei an lo tel thei bawk a, khawngaih min lo tinsak ve leh zawk ula. Chuan hetah kan A kan AAP ah GS ah Pu Joseph-a Min lo telpui thei bawk a, chungah kan lawm hle a ni. Chuan aah member kan OP te inhmelhriat tirna kan nei a, ka pui chiah mi hi kan President C Lalphunsanga a ni a, chuan a dawt leh mi hi Malsawmtuanga kan Vice President a ni a, tichuan ka bula mi hi kan Finance Secretary Pi J Lalremsangi a ni a, kei hi Secretary ni lai PC Lalremtuanga ka ni a, chuan damlohna avangin kan Assistant Secretary hi lo kal thei lo a ni. Tichuan. kan Executive Committee member te kha khawngaihin lo ban thar mai teh u. Aw, a lawmawm e. Ah, an ni pawh hei i keih chuan kan Executive Committee member atang District hran ami vawinia hei ni lo te pui thei a, Pi Zonuni. Aw, a chungah kan lawm hle a ni, a rawn kal vang vang a ni hi i tir ka thlir atangin. Tichuan, member i Executive Committee member hi kuminah hian i Lawngtlai, Saitual leh Saiha tih lohah chuan kan nei kim vek a, chuan a member ang phei chuan i district tinah member kan nei vek tawh a ni. Tichuan, tunah hian member hi 115 kan ni a, Chuan member, kan member boral ta hi 25 kan nei tawh a, kuminah hian mi kuminah ringawt pawh mi pathum laiin min boral san tawh a ni. Rinnuah kan Executive Member ami thu sawi turin lo sawm lawk ang. Hello. Awle, ka hming chu Kela Rinnuah a ni a. Tunah hian kan society ah hian member committee member ka ni mek a. Engvanga thu rawn sawi ve ngawt nge vawi nih leh te pawh min lo ti mai thei a. Nia, hmai tlang tha deuh min chhang nge mawni dawn ni hei. Thu sawi turin a ti ve tlat bawk si a. Kan secretary khan office te kan dawr tih tih a sawi a, khang kha engvanga dawr ve ringawt nge kan nih? A wheelchair ah kan awm a, kan inla khawngaih thlak a, kan va dawr em ni tih lai kha sawi tih ngaiin ka hria. Chuvang ringawt a ni lo va, kan va dawrna chhan a kha. India ramah hian Parliament pahnih awm a, kan hre vek ang a, Lok Sabha leh Rajya Sabha. Chute chuan dan tha deuh mai min pass tak a, RPWD Act 2016 tih a nia. Chumi chuanin dikna chanvo min pek angin kan ti ve ta chauh zawk a ni. Keimahni hmaiin bawk pi lampang pawh kha ni chiah lo a ni. Kha kha ka han hriat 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 hmasa ila tih kha kan duh a. Tin, a hmasain kan pawl member hi kan sawi phawt ang a. Genesis-a Jakob-a pu zawn Labana ram rual ang deuh kha kan nia, a ze phoh phoh te, a ze zuk te ho kha kan nia then kan ti chu kan zia hi inang lo viau a, amaherawhchu hruaitu ten fela tha deuhin min kai hruai thei a, hun thlengin hun harsa leh hrehawm tam tak kan tawrh na karah pawh ngurrual taka min hruai thei hi kan hruaitu te an fakawm hlaiin ka hria, an chungah pawh lawmthu ka rawn sawi duh a. Tichuanin a thupuiah chuan han lut dawn ta ila, enge RPWDF 2015 tih chu kan tih chuan a hma kan sawi dawn khan kan President pawhin a pawmpui tawh hnu India Parliament ah pahnihna a pass tawh hnu a ni a. Kum 2026 December ni 28 khan Act puitlinga puan a ni a, chumi ang chuan hma kan lo la ve ta mai chauh a ni. Engvai nge damdawiinah te khan khat leh khan damdawiina kalna ke a kal ke a kal tana awlsam si wheelchair kal tana harsa si khatiang kha kan va sawi ve chian kan tih chuan RPWDF chapter 5 ah chuan heti hian a sawi a health care ah hian Barrier free access in all parts of government and private hospitals and other health care institution and centre a ti a ni. Barrier free kalkawng kan tana kal harsa duh kha engtin mah awm tur a ni lo tih khan anni hianin dan lo siam vek a, chumi chu kan va hawh zui chauh a ni. Tichuan tah hian number sub number A ah hian free health care in the vicinity especially in rural area subject to such family income as may be notified a tia. Hei pawh hi kan la nawr lo chauh zawk a, a awmzia chuan free health care in the vicinity especially in rural area intlanga mi rethei te hoin ah khatah khan an income a zirin in enkawlna pawh free health care an nei tur a ni rual hman lo keimahni ang chi ho zingah hian tih te kha an a ni ta cheu a ni chu. Chu chu tunah hian intlang lama kan thiam ho mahni ang chu ta ka zawt a, a puiin eng emaw dawlin nei em ka tia Isaac-a chhungpui rawn khan min rawn chhang a, chuta min chhanna ah chuan Golden card kan neih chuan a tia. Golden card nei lo chu a puiin an la ti lo a nih zel cheu a, chumi nih chuan hei pawh hi RPWD Act 2016 Chapter 5 Sub Number A ah hian a lo inzir thlap mai a. Hite pawh hi kan hriat leh zel a tul dawnin ka hria a ni. Hite pawh chu kan rawn sawi leh duh a. Tin, kan kawn Referral Hospital ah kan kal chuan a hma kan nawr te kha hei a hlawhtlinna te pawh kan lo hmu a, lawmawm hle mai a kan hruaitute an va hlat lang a, an va vil a, hei thara te leh midang ho te an ti lawmawm. OB ho chu ka sawi lo phei a, OB ho hmalakna chu a ropui zia chu. Tin, chu bakah Secretary report ah khan a sawi chiang lo deuh deuh ka ti ruaiin tun kan lo kual hianin thingtlang lama kan mi harsa zawk te ho kha tam zawk kha a thawnin kan sem ve a ni. Keini kal thei lo hian a thawnin kan sem ve thei a nih chu kan hmalakna kha hruaitute hmalakna kha a ropui ka ti khawp mai kha kha dik tak chuan ni khatah hianin diaper pakhat mai kan hmang lo va. Diaper pakhat man ko zia, puitling diaper man ko zia chu kan chiang a, heia hetianga kan hruaitute hmalakna nasa tak kan hmu hi a ropui ka ti em em a ni. Chutiangah tak chuan a nia, nichina kan sawi tawh ang khan free health care kha han awm thei se chuan insang lama kan thiante ho ah harsa ve tak takin diaper an ti a, ah ti te chu ka hmang tawh lo zawk a, ka hman lai chuan a hau tak ve a ni. Zunsiang la lo ngai a, jelly lo ngai a, ah eng nge ni urine bag a lo ngai ta nitin tlak khat in ti khan kan hun kan hma a pawisa che kha hau tak em em thin a. Khatiang ang kha i han tih free health care RPWD tuna kan sawi tawh hnu sub number A ang kha chuan han kal thei se va lawmawm dawn em tih kha kan sawi leh bawk a ni. Chu tichuan rehab te pawh kha engvai nge rehab kha ka han tih ve ngawt tih te pawh kha hei te pawh hi RPWD 2015 chapter 4 ah chuanin sorkar a in a ngaihtuah pui tur a ni. Amaherawhchu NGO in hma la tur a ni tih te kha lo inziak thlap thlap mai a, kha te pawh kha keimahni duh duh a kan ngen hawl a, kan zak thei lo, kan zak thei loh chhuah kan va tih kha ni lo a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a. Tin sorkar hmalak chungchangah hian Insang Zakul Sawmnga panga Equal Opportunities, Right Protection and Full Participation ah chuanin chumi dan hnuaiah chuan 3% in lo thin a, amaherawhchu tunah chuan 5% an pe tih sak a lo ni ta a, tunah hi Mizoram sorkar hian 4% tiin ka ti ang bang chutiang vel chu a ni a, amaherawhchu chutah chuan kan society member atang hian sorkar hna lut hi ka hriat chhuah loh chuan hna pakhat chauh a awm niin ka hria, chutiang vel chu kan ni a, a tlangpui thuin sorkar ina kan a hna a lakah hian a a duh zawnga a sawi thin a rawh chuan kal thei, file keng thei tih a lo ni zel si a, chutah chuan keini ho wheelchair a awm ho chu kan lo tla leh ta thin a ni. Kha kha a pawi em em a, kan tan te pawh hian hna lak te hi awm ve ta se chu kan society member eizawnna harsa ve tak tak te hian tan hian hma te pawh kaw te pawh lo eng ve thei a ni tih kha kan sawi duh bawk a, khawngaih taka sorkar te pawhin beng min chik tak turin kan ngen bawk a, hna lak tur changah pawh min hre ve se tih kha kan sawi duh a ni. Chuanin chu bakah kan thiannu pakhat hi tunah pawh hian Champhaiah pian a awm a, MABS a nia, teaching experience ah pawh kum tam tak experience lo nei tawh a ni a, amaherawhchu tun thleng hian hna lak ta thei lova a chhan chu wheelchair a awm vang a ni. A ni chiah a ti e, tun thleng bang la hmu thei lo kan chiah a hming chu ka sawi lo mai ang a, chute pawh khi a hna te chu han hmu ve thei se chu tih kha ka rilruah chuan a awm em em a, thang chhe nu an ni a, hna te chu han hmu thei se pasal nei lai an ni a, ka duhsak pui em em a ni. Umm ka bak kha a sawi tur tam tak a lo awm a, ka sawi rei lutuk chuan min ning lutuk palh ang e, Secretary report ai rei zet mai ka sawi a, ka duh tawh ta deuh a nih kha. Thusawi na hun tha tak min pek avangin ka lawm em em a ni. Awle tunah chuan kan misawmte atang khanin thusawi duh kan awm em aw? Aw, kei hi Joseph Biakthianghima ka ni a, Aam Aadmi Party General Secretary ti lai mek ka ni a, PWD Act 2016 kha khami hnuaia awm ang chi ho hi kan committee na pawhin ka sawi chhuak tawh a, hei hnenah AAP committee na hian mahni deuh khan tunah hian blind school te pawh khi hlawh ila engtin nge hmalak theih dan tur te awm ang em tih te ka rilru a awm a, chungte chu kan han sawi chhuak a, committee na pawh kan sawi nual tawh a, hma kan la vat tur a ka ngai a tunah hian keimahni ho tan hian tih kha kan sawi duh a, tunah hian mahni khan mi rawn phone a tunah vawkin a khat luah chuan vawkin kan lo siam a, remchang em mai ka te ka rawn tan chho a. A nuam ka ti khawp mai a, ka beisei loh leh ka chak a hma ka lo chak ruk tawh thil ti heta ka rawn ding thei hi ka lawm tak mek ka lawm tak mek mek a ni. Kan hriat theuh angin kha kan thusawitu khan a rawn sawi a, PWD Act 2016 hnuaiah khan eng nge niang rualban lo te tan nge Hamthatna tam tak a awm a, tunah hian kan sorkar hi an ti ang, a sorkar kal tawh te pawh a ni ang chu. Political party ang deuh kan ni milo hrethiam ula kan sorkar te pawh kan ti deuh nawk nawk ang a. Keini tana kal theihna hi kilometer khat pawh hi a siam lo hrim hrim niin ka hria a, harsatna wheelchair a kal thei maw wheelchair a kal theihna hi a siam lo hrim hrim hian ka hria a, chung tiang chu PWD Act 2016 hnuai pawh khan an kal theihna tura ruahmanna siam sak tur, sorkarin siam sak tur tih kha a awm a, khang te pawh kha a vei awm ka ti tak zet a. Chuanin keini AAP chuan kan tum chu hun enge enge sorkar ram changkang zawkah ti ang, ram changkang zawkah chuan keini ang ho hi upa te keini ang ho te hi enge kan economic upgrade nan, develop nan, economic development atan min hmang nasa em em a ni. Kan eng nge niang phut chunga kan hnathawh theih ang chi te hi tian sorkar hian min siam sak a, tikhan sorkar hian min hralh sak a, hetia keimahnia awm tawp lo hian tikhan kut hnathawh awm hmuna kut hnathawh dan te hi an zirtir thin a, chu chu keini AAP pawh chuan kan thil tum a ni a, chuvang chuan theihtawpin hma kan han la zel ang a, kan thawk ho thei tuai turah inngai teh ang ka lawm e. Zinglo kan ti zet nain ka inthiam lo deuh hlek a, bakah sarai in min phelh char char bawk sia. I tia sawi ang khanin keini hi ZMC PMR department lam atang kan lo kal a, keimah hi Teresa Vanapeki physiotherapist ka ni a, chuan sarai pawh hi physio a ni a. Chuan hmasain vawiinah pawh Zonuna a rawn lan theih loh kha ka lo ani pawh a inthiam lo lutuk a ti mai ang. Chawlh an la char char a tun thla hmasa tawp lam khan naute an nei a chu chu a rawn join ve chiah a patient an tam sia clinic ah nen chu chu mi pahnih hi min rawn tir a chuvang chuanin Min lo duat hle ru tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Chuanin PMR ah hian tunah hianin ih hmun kuminah hianin kum dang ai chuan tlemin kan chhang a, kan chhang deuh deuh a ti vel a. Physio te pawh kan awm belh a, chuan occupational therapist mi dangah kum danga la neih ngai loh te pawh kha an awm tawh a. Chuanin clinical side Alimco lampang atang PNO, Prosthetic and Orthotic khatiang te lem te khatiang support siam tur ang te pawh kha kha te chu ZMC nen an tangkawp a nih chu Alimco chutiang te pawh chu an awm tawh a mahse khawl hi duh ang hian a rawn la thleng tha thei lo a thla hmasa vel atang a niam a rawn a staff te chu an rawn kal tan tawh a ni. Tiang khanin clinical psychologist te a chhan chu nangmahni pawh min hre chiang a tir atang clinical psychologist te in an mamawh zia te rehab ah chuan hetiang khanin hma chu an la chho ve bek dawn a mahse ka sawi duh chu eng pawl hi ti mai la engmah kan ti thei lo in tina hian in voice hi a ring lutuk a ni tih hi hria ula ka duh a ZMC a mahni a inthil rawn tih te pawh kha an kha an chet nghal rup rup kha keini ina kan sawi te chu eng atan mah hian an ngai lo va. A chhan chu nangmahni ngei a tuartu te leh voice in neih kha a tha em em ni. Chuan PWD chungchang kha in sawi nual a, kan experience ka sawi duh mai ni chu kan zirna hmun chutah Mysore Karnataka ah khan kan zir a. Tihianin rehab center angah te pawh kan han admit a, ward ah te chuanin therapy la tur khanin a tha tha te an awm a ni. Mahse patient hi kan discharge dawn reh rehin kutah chuan Home Environment Assessment kan nei thin phawt a ni. Chutiang chu Mizoramah chuan a thleng thei lo nghal bur a ni. Pakhatnaah chuan chhan chu patient te kan discharge zawnin anmahni condition kan en a, an in an an environment kan en phawt a, chutah discharge thei a ni a tih chuan kan discharge ang a, a nih loh chuan modified tur an inah an inchhung a maw a hna a maw engmaw khatiang kha a awm em tih te kha kan ti thin a ni. Kha kha hetah hi chuan engmah hi a la applicable lo tawp a ni chutiang kha. Chuanin ka sawi duh pakhat chu khuta keimah treat ngei ngei thin a nia Mysore a ka awm lai chuan Axis Bank a manager ni tain ka hria kha kha spinal cord injury kha a nei a, tharuk kha rehab center ah khan kan enkawl a ni. Chuanin chu pawh chu home environment kan ti a, chuanin assessment kan ti a, a office kha kan va assess leh a ni. Kha kha a lo barrier free lo khawp mai a, kha kha anmahni bank kha an mualpho an hlau lutuk a ti mai ang. Khatiang ang zawng zawng nen khan hma an la nghal zawt zawt a ni a chhan chu ani pawha eizawnna kha a tawp ringawt thei bik lo va, khatiang khanin ṭanhona kha a ṭha em em a, chu chu nakin zelah tunah nakin a kan sawi ang khan NILD te pawh an rawn ding chho a nih chuan student te an awm an awm anga khangah khanin thil tam takah anni pawh inzir nan zel an hmang dun a, keini te pawh Kan in kan zir lai chuan mall ah te ramp leh thil hrang hrang ramp ringawt ah te pawh chuti zat measurement chu a ni tur a ni tih te pawh kha thil hrang hrang kha a awm a ni. Khatia ang zawng zawng te kha ih enge chhun mi tam lai te khanin steps te khatia ang ramp te kha kan va teh vak vak zel a, khatiang khanin students te an awm chuanin khang te pawh kha nakinah chuan hman tangkai dan kha ngaihtuah zel ila, tang ho zel ila tih kha kan ruih pah duh cheu ni. Lawm e. Hello mum e. Thei deuh a, ka zak thei lo ti ru. A hei ka unaupa mal sawm a, an lo sawm a, a rawn kal avangin kei pawh ka rawn kal a ni mai a, a ka inthlahnung lo a, tak tak ang takah ka unaute vekin ni vawiinah hian kan hmuh cheu hi inhmel kan hmuh hian ka hlim em em a. Pathian zara kan van neiin Pathian malsawmna kan dawng zel dawn a ni. Sawi te thu han sawi ka duh a, hei Mizoramah hian PWD kan ti a, Person with Disable a ni a, pawl hrang hrang hi kan awm a, a tu nge pawl han lakpui tur, malsawn dan tur leh rawlban lo te hamthatna An hmuh thei dan tur leh sorkar atanga hna kan hmuh thei dan tur ai chhuah pui tur tih hi tum tam tak ka lo vei a, ka lo ngaihtuah thin a. Mahse, chu pawl kan tam lutuk avang hian a tu nge bel tur, a tu nge han tlawk pui tur tih ka hriat lo vang hian i keimah mah hian ka lo ti thin a, department chi hrang hrangah hian ka lo hai chhuak thin a ni. I tunah pawh keimah vang leh Pathian vangin rualban lo te then then hian hna hi an hmu tawh bawk a ni. Tunah vawiinah hian in taksa ti mai ang pian tih atanga awm pawh ni lo anxiety avanga hetiang a ka unau anga in lo awm avang hian PWD angin ka ngai tawp mai cheu a, engemaw ka lo sawi sual a ni chuan min ngaidam ula. Tuna kan hotupa khan Natina a healthcare a tlawn en enkawl tih vel sorkar central atanga tih vel pawha ka hriatna a rei tawh a, keimah chuan hma ka keimah chuan hma ka la thei lo a, i min support tu te an rawn kal thei lo pawn office ah keimah va kal a min lo support tu te hi ka duh ve em em thin a, a khang te kha hei vawiinah hian in pawl hi in inthurual em em a. Hma hetianga in lo lak hi i ka lawngpui em em teuh a, rual ban lo PWD pawl hrang hrang ai pawhin hma insawn zawk a hetiang calendar te in han tih theih hi ropui ka tia ka chhuang em em teuh a, hei kei pawh vawiinah kan hmuh teuh hian kan tawng mawi lo ni lo se ka pian tih ka chang a kei pawh hetianga. awm ka ni a, a Pathianin a malsawmna tinrengin min vur a, hetiang hian kan kal thei hi ka van nei em em a ni. Nangni pawh hetiang hian wheelchair in awm mah ila, in phak tawkah, kan phak tawkah hma in la tih kan hmuh hian in van nei a, ka lawmpui em em teuh a, chuvangin Pathian hi kan bel bul tlat tur a ni. Vui tur kan ni lo. Rual ban lo pawh ni ila kan chanvo hi kan theih tawpin kan chhuak chhuak tur a ni. Kan hnathawkna ah pawh ni se, kan inchhungkhur ah then leh rual te kan kawmna ah pawh ni se, mi inhmuhsit takin kan dik lohna ah pawh ni se, kan dikna ah pawh ni se, min tiin min tawngkhum mah se, kan ngawi mai mai tur a ni lo. Khawvel of the world ah hian rual ban lo chanvo hi a sang ber a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a. Chuti lai reng chuan an kan sang ber pawh ni se, mi khawngaih theihna tur leh miin min hmangaih theihna turin inngaihtlawm taka rilru hrisel tak hi kan put reng a pawimawh tak zet zet a ni tih chu kan sawi duh ni e. Ka lawm e. Aw hello Hung kawng hi an thiam lo an chhe mai thin a, engpawh chu ni se dan dan chi hran hran a awm a ni. Chung dan te chu min an zam si lo chuan A dan neitute leh a dan hmangtute tan chuan tih ngaihna awm der lo mai a. Chutiang chuan Pathian chuan dan a siam a, dan chi hran hran a siam a, thiam tak tak te kan chawm mai tur awlsam te, tuna kan chawm tur te thleng pawn a nia. Marawh chu chung zawng thei lo awm khawm a fate kan ni a. Chung chu Lal Isua Krista kal tlangin zawmna dan neitupa a lo kal a, chu mi chuan Vawiinah lungrual taka min hruai khawm a, min enkawl hi ka lawmawm ka ti a tih chuan motto ah hianin Together as one in the world a ti a, khawvelah intuktlana nena lungrual taka awm khawm a ni a. He mi kan intluktlana tur tan chuan Pathian thu pakhat Bible mi an chhuak ila, insawi sawi hi tha awm angin lang mah sela, engkimah Pathian thu awi leh a thu zawk hi tun dang chhung atan leh nakin hun atan a tha zawk a ni tih Pathian thu chuan. Tunah hianin kan program a awm lo thil pakhat tih ngai a awm a, hei hi an la sawrkar tawlh vel kan hla avang khanin kan ti lawk thei lo a, kan tlang zat hman dawn lovin kan hria a, amaherawhchu vawi nia hei kan ti leh dawn si a. Chuvangin kan Mizo Official Channel neitu Pu Manian min tlang zar sak lawk chela a tha nge. Aw ka thiam te an ti zawk se ka ti te lut. A kawmtu ber ka ni si a, kan channel ah kan an kawm tawh a hei, Spinal Cord Injured and Person Living with Wheelchair Society of Mizoram te hi an pawl hming hi sei deuh hlek a, amaherawh chu kan hre thiam tho in ka ring a, mi hi Mizo tawng tak chuan spinal cord inhliam avanga vanduaina tawka wheelchair a hun hmang te ti ila kan sawi sual in ka ring lo a. A challenging viau mai a, vawiin an thil tih pawh hi ropui ka ti a. Keini duh tawk kan tlan theih lai te, exer kan la gym ah te thil danga kan kal theih laiin hei kan pawl an pawl hi chuan wheelchair ah thaw har takin hun an hmang a ni a. Mahse indawm tun mai lovin hma lam panin vawiin thlengin ke an va pen zel hi a ropui ka ti a. A chhunga an bul awm pawh i nuam ka ti hle mai a. An hmel hmuh hrehawm ngawih ngawih hi tun thlengin ka la hmu lo hi kei ka tluk lo mang aw ka ti a, hei vawiinah hun duang tak tak chilh tak mai nia an ko a, a phu lo ka ti a, amah erawh chu lawm takin kan pawm a ni. Tichuan eh spinal cord inhliam avanga Harsatna tawk mek ten sum leh paiah te an pawn hmalakna zel turah pawh hmasawnna thar an lo nei a. Tanpui ngai te an tanpuina tur leh an mahni enkawl. Atana an sumtuakna pakhat kum 2020 calendar 2024 calendar chu vawiinah hian lawm takin ka tlang zat e. Kan sawi anga hei hi calendar hi vawiin atangin a lei theih nghal dawn a, a man hi cheng 50 a ni a, vawiin a lo kal zawng zawng te lei vek pawh tum ila tin rawn kal ve lo helai lo en thih lo thirtu zawng zawng te kan unaute tan kan rawn bawl sak theih na a ni tih hriin Pathian hmingin lei vek tur pawhin kan insawm a ni. Lawm takin ini pawh kan han lei dawn a ni. Ka lei ka dik tawp mai ve. Awle, Pu Mania chungah lawmthu kan sawi chak meuh meuh e. Mang an laiin min lo. Ama hnena kan tawngtaiin. Kan thel apiang hi a pawm. Nuamna tam tak kan tan tho va. Lungngaih mangan kan tuar thawn. Engkima Lal Isua kan ring a, kan tawngtai lo avangin. Thil hreawm leh thlenna tawkin buaina lo awm bawk sela. Buaina lo awm bawk sela. Tui lai rapa lungngaih aiin. Isua lam tawngtai ila. Amah tluk thian hlu leh rinawm min pui tur kan hmu lo ang. Min pui tur kan hmu lo ang. Kan sual kan chak lohna zawng zawng. A hre vek tawngtai lang. Rilru lamah chak lo ila. Mang an rit phurh mai pawhin. Isua hlu hi kan hun hunna. Lamah tawngtai langin. Chhungten min tui thar mah sela, thianten min hmu chit sela. Isua hnenah thu thlen ila kan phaw hian a nuar ang. Tunah chuan kan Vice President Pu Malsawmtluanga lo thusawi te nei turin min sawm ang. Hello. Turin in hun tha tak min pe tu he velah lian pui sawi phawt ila ka tha berah chuan ka lawm thusawi tur kha kan sawi deuh vek tawh a ti mai ang amah chu kan sawi nawn thleng a. Hei Ringnia he hun min rawn hman ka member pui zawng zawng te in zapai chungah u kan sawi a. Ni ang a harsa hle a. Harsa chung chunga he hun hmang tura in rawn kal avangin kan lawm a, chutih rualin Vawinia hianin MC lam atanga rawn kal te kan tintir tawh kher lo mai anga nakinah nachinah ding tawh a, an hming te pawh kan hre vek tawh a, kan lawm em em a, chuanin media lam atanga rawn kal Mizo official te leh Puma Puma Zawma photography te an chungah kan lawm em em bawk a. Chutih rual chuanin kan member ah ro ro Pi Zonuni Bill khawpui atangin a rawn kal vang vang a he hun hmang tur hian a chungah kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Chuan he hun kan hman hianin keini ang chi an kawppui te boral tawh tun thlenga kan pawl na chah tam lo A tulna piang an rawn buaipui a, rawn kal rawn kal thin te kan awm a, chungte chungah pawh chuanin lawmthu ka rawn sawi a, a chungah kan lawm em em a ni. Vawinia hianin kan member helai hmuna rawn kal ve thei lo district hran hran a awm te pawh vawinia hian kan hre reng chu a, he hun hmang theih He hun hi hmang thei lo mo la, hetlaiah kan rilruin kan hre reng chu ni tih kha in lo hre dawn i awm hun theuh atang khan an lawmthu kan sawina chu duh tawk mai la tih khan e aw ka lo sawi thei thin a, hei AAP lam atangin Tlangval Joseph a a chungah kan lawm hle a ni tih kha kan sawi leh a ni. Chuan hei vawiinah hian ruai te kan siam ve a, heti laia rawn kal zawng zawng te kha chu chaw ei vek turin kan sawm nghal cheu a. Kan khuaah te kan vengah te Rualban lam hi kan la bawl tho em? Hmanlai lehkhabu an ziah chuan a lan dan tlangpuiah chuanin lo khawngaih tak te, lo hmusit tak te kha kha an awm thin a. Chumi ai chuan tunlai khawvelah tawh hian hma kan sawn theuh em ni? Kan sawn em tih te kha lo inzawt mai mai la mahni an la theuh ah khan. A thei thei lo ding ila lalpiakna lo sawi ho ila kan hun kan ti tawh mai dawn nia. Kan Pa. Vani, i ding awm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van a tiangin lengin ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan chunga thil sualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tur thiamna min hruai duh thin che. Misual lakah chuan.